Sin ron in thakin yanjin po elevator chunga dar thlalanga lo in enin alo in fakna samaye ka hmela that nen te alo ti jai ron lut chu a ron nui ve mai boka a hne na chuan tinge homa ti du ti kalo sia a han ti chuan ani chuan nia ma se shat kha ka na hi ka thok cha nia ti in alo in soifia zung zunga ama han en de vung vung chu tikhan min en renga nga yam ni ama zan lama idu to ki muto ang chu alo ti a engine chuan chutiang soilo turin alo ti vat tinge a han ti chuan company ya ming chiat a du lo thu chu alo soi ve bok jai chuan a kor hak te chu engatan nge tu hip nan nge I hak a han ti a engine chuan Valentine's Day te ania mi kan mu ve du alom ti in ma se boss nang chu ka du zong ni lo a han ti a ala nangang mai jai chuan kal na yin nang hi a han ti lawin dang vatin CCTV a omania thil dik lo ti tumya su a han ti a jai la chuan hei hi ka company ni ti sia ang chu mo alo ti ve elevator kongka aron in honta ka chuan yanjin chu atlan chuak vat ma se a hil bun chu a kwa a atang le si a jairon chuak chuan anui su a akal san ta dai yanjin thinrim chuan a phekhok la chuakin afa vom alo man chata pele tura han ti chuan a aya hla a ava vom da ya thinrim deuh chuan yanjin vek chuan ava chara a dokan lam chu bai au au chuan a pana a thopui te chuan a chhiat lo thu lo shilin plastic surgery itiem ni an lo ti ani chuan tilowe kasam hi ka phia ringot alom alo ti a abulami vek chuan I chelo rau a chana omang email po a tha sor sor mai alo ti ve a alom ve hle ani po chu chutia an soi chu jay khan lo sha in Miss Lin ne na chuan ka hmel hi en la enge an a chuai tu emni a han ti chuan ani chuan ala mel that reng thu le me che tam takin ama mutura an nga chin thu chu alo la shila jai chuan a ril ru chuan ani tinge sonu son chamin ti ve mi alo le a ti no nawa a office a chuan Miss Lin Khan an company chop chwa tur phe khok thar ho chu alo mu a chuti rualin Valentine's Day te ania ibial nu tan du te I thlang du em a han ti chuan yanjin kha ngai to chuakin ko ngal tur chuan a ti a vakawin aron kal chuan phe khok ho chu mu in moya ti mel hle a jai chuan bun chin tur chuan a ti a abun tabok a endik tir zela jai chuan a du thu sam lawin alo du lo zel a topa chuan Miss Lin hne na chuan an company phekhok siam thar zinga larber Crystal Hill chu ron la te ti in a tira akal nga la yanjin po a pen le tur churap swalin atlu chep ma se je chuan alo man le hlawa Miss Lin aron luwang chuan anin siam thavat phekhok churon da in amoi hle a yanjin po chuan amoi thu chu alo soya jai chuan ata turani thu a han shil chuan a pom thailo tur thu le a hlo po atan atam to a thil thlon pek adon le zel chuan adik lawani ti in ma se jai chuan nilawe ti hian hei hi kar kha chung lo bun chin la bun anuam nge nuam lo ilo en dikang ati takewa alak lo hlo wang chuan yanjin la chuan nang hi thil en chin nan te min manga alo ti jai chuan tinge idu lo emni bani du ti na emni ati ta ka chuan lom mel deuh chuan alo pom ve le a chu mai ba ka phekho sing pakhat chu thlangin a vila a abial nu va petur chuan a han tira alom lo le hle ju an po chu an chia hlo pakhatin jeyan phekhok a present don ti thu alo shila alo lom hle a chu mai ba ka chia hlo chuan an master chuan tu ma thil pek a pek ngai lo thu te alo shil boka yanjin chuan jeya vila chu va thlengin apuya ti hle a valutin chutia ama alokal chu ju an chuan lo mudu lowin alo bi ru a ani lo chuan yanjin hian thil omdan a sha thiamang ti a hlawani a chha lo chu tir thla in Miss Ju chu anuam lawa keiman kalola ang a han ti a pe in a ril ru chuan yanjin chuan
jay chau bial nu ka hmu theina chen sa sin ka van ui tak ti in a chuak ta ringota a kal nu chuan ju an po ron chuakin a thil lo ken chu a han ena phe kho khani in anom pui nu chuan a moi hle mai master chuan a du hle che ani nge yang thil pek te a pe che sia a ti a ani po chuan ni e ti in a lo pom pui viau phe khok chu bunin dar thalang ma a chuan a va pheya a han en chin vel nal chu a ti ve ngang mai thlatila in a po sa alom hle a chutia thil pek jay chau hne na changa adong chu a in ti thei hle bok yanjin holam chu a kar khal chu a ron chiang lo thuta ading thut alu te a tau pha hial ti nun atum la in anung thei to box si lo khu te a ron chhuaka kavan van doi thei tak ti in a chhuaka asiam thiam kawin anom na lai te chu a shil chianga a biak pa chuan ka ron thleng watang alo ti a da nu chuan chu pa chu biak a nuam hle mai a kha jay chau ang lo tak khan a ti khera jay chau po karin alo tlan ve mek boka yanjin omna po chu a kar siam tur chuan bikin a ron thlenga a han chhuaka a helmet te a han da nu chuan yanjin chuan tha a ti ve dewa alo en ve na sa hle a englai nge chhia a han ti a chutia anin biak lai chuan jay chau te kar lo tlan phei chuan a ron mu a Mislin Khan so secretary jali abial pa anni lom ni alo ti a han en chuan ani ti a sheta jay chuan tunge vo ina ka plan hi siam ti ina zot ngal secretary ja ti ya han soi chuan kovatro a siam chatangai a ti ngala chutia akaran siam lai chuan an lo ko la Mislin chuan Mr. Jawan a ina kal turin a ti che ti ina han shil tinge ti ya lo zo chuan ti tura nei thu lo shilin ma se engine chuan tuna chuan kawa rem chang lo ve a han ti chuan Mislin chuan jay ne na chuan a han shila ani chuan local nge nge turin le rem chan lo na siam a rem lo thu chu a shila abia pa ne na anin bul loka a mu thu chu a soitir nga la engine chu a to pa chuan thin rim deuh chuan o kalau kalang ka kara chhia a taxi karun la ang ti ina da a thin rim hle he pa te shephi nin omlu tuk ti ina ang ve boka asiam tu pa chu in thlashung deuh chuan chian pa khoya emukal ka nga ya ka kar hi engtin ngen yang a han ti chuan ani chuan asiam zo huna kalau shilang che alo ti a ti chuan ole ikuta ka da ania ti in a bek lak le kala ruala jo an po lo lang de in waina lo ina abula thil in tura da a chuan engi mo hi apol zewa alo in la chelo hle mai reivak lawa jay po lo thlengin jo an chuan in tur da khalo pe in hei I chaw om sia in ro alo tinga la ani po chuan lo in ve mai bok Mislin ne na chuan secretary cha chu alo thleng chep tu em a han ti chuan alo thlen watarin thu chu alo shila jay chuan alo thlen ve le martial arts room a khan I local tir don nia ti in akal nga la jo an po chuan I boy om sia ka ti boy lo mayang che alo ti ve boka yanjin po chu alo thleng chhun zom ve mai bok chutia aron lut jo anin a han mu chuan lelam hoin a mu angte hlau deuh chuan a tu der topa jo an hian a chanu yanjin hne na hian jaya vila a om ti shil lowin do ta shil char chara yanjin chuan ron pui tumin a run tan pheya I cha em I enge na ti in a han zota ani la chuan a kut chuan kal tura lo ti in Mislin chuan shathiamin secretary ja boss in a ngak che kalwatang ti in a kalpui ngala jay po hnathawkin alo thule wang to a ma a engine chu vadingin a han nui vela ani la chuan a pe a laptop omna lam ko mu in a ti tur ti char tur chuan a han ti ngala ani po in vati in alung oi lo hle a mu lo hlan te chuan a tin deuh du a chutia lom lo hmel dewa na a han thok chu jay chuan miss ja chu a na overtime ma a kau chu alung oi lo ni in lang a ti khera ani chuan chutianga ni lo alo ti ve bok ma se alom wak lo hle Mislin ron kalin secretary ja
hei tui hi in ro ti in pe ka han tum chu in chuin avati bua a oi poi ka tilutuk ti in ti su chu ape a an shufai mol mola an chevel chu alo en reng yan jinin atar mita han phela asam vela han hui kyang chu ama a athil ton khangai to chuakin jai chuan mel tha ati mel ve hle maya chutia an boi lai chuan yan jin hne na chuan inti hulla I hodonia mase naktuk plan that takin en non li ang che a han ti le saka yan jin chuan iwanin omreu e tia in tur in chuan akal chuak ve ngal sin ron in thlakin ba chu ma hian jai le yan jin hi an lo om du na jai chuan lo ke sa tuma lo nam sunin thil chu lo ti lo tur chuan a lo ti mase banga in nam betin engeng emo an soya jai chuan ka secretary ka thlanna chan che hi isha em ati a ani la chuan ka hna ka tin wang ani lawem ni a lo ti jai chuan ka du lo ishat wang ani a lo ti yan jin chuan ngoite in sum ro nangma hi ka du che emo ilawin tiange ani lawania a lo ti ve bok chutia engeng emo an soi lai chuan jaya assistant khalo tlan lutin Mrs. Jawalo kal ti aron shela jai chuan ole tun chum chu ilowa ho phot mai do nem ni nge kanupui ini mai zok don ti in han fiama ani la chuan tunge nei peyang che ti in anam suna atlan chuak ngal zak deuh chuan jai po nu in sum deuhin alo om ve bok a assistant hne na chuan Miss Ja ho na tur khan karlo ba sai ro ati ngala ju an po chuan lo en thla in yan jin chu a ho to anyang a alo ti ve boka a assistant chuak tur chu ju an khan lo kau ding in alo house ship maya midang an ina du du alu tir lo tur a shilin ati le ani vai chuan ka banal na lang che ati a alo hlau ve bok nen ngai dama handila chutia anom lai chuan Mrs. Chau kha lo she thoin engtin moi ti kha jaw chung kwa hian thu nei na nei tu melo ron ti in aron hawa ju an po chu thowatin a in thiam lo le hle a Mrs. Jaw chuan a om dan chu sim tur ti in an ina a om vel po chu lom tur a shila ani na shereng tur chuan a shil boka jai chu ba tapa alo in che a ju an khavalutin thom na thlem deuh ha in avapana akyang va chu in dutak zan in chu kan pan in hun kan mang dun do nem ni ti in ava thema ani la chuan alo be thadu vak lo engdang soi lo chuan irim chu avadang ve a han ti a ani chuan itan liao liao rose ka mangani hi arim tu yem a han ti jai chuan arim tu ti lo thu le rose a hwa thu lo shelin ka roma ka phalna la lawin lo lut to su ti pa chuan a chwa san da ya ju an chu a thin rim ngei mai thil pai darin ama a jaile yanjin an omdun lai kha ngai to in nangnu hian ka chan turi chang theilo jai bula hian keima ka omang nang thing tlang nu la mai mai a han ti a yanjin chu ju an chuan va texin eng shower gel nge a man ti a han zota ani chuan lavender a man thu alo shil ve boka ju an chuan plan ver vek tak an nei ani le nge yang a ruma omin an thalak te a han en kwala a thalak en pakhat chu jaile yanjin ni in crystal phekok akeng lai khani in chutia chu phekok anei chu alo thin rim le hle a ama le ama a in bia a ole jai hi kata ani va theinan ka beiwat watanga ya ni ati ve a jai chutna lama va phein abula awa chu a ngaidam te dilin I ruma I phalna la lawin ka lo lut to mi alawang ti in han tlon vela chuan hetia ina omtop hi chu a she omin a boring lutuka director na kha ka thok the ngem tu ma hne na kanin kar chungchang hi ka shil mi alawang ti ina nge na ani la chuan engma soilem lo chuan a chwa san ve dai yanjin po office a lokalin a chutna han thleng chu a table le computer ma a chuan engeng emo hi alo in ziaka thu chawak lawani hmel a hmelan dana chang chuan Miss Lin kharun kalin vo ina ati turte ron shelin document chen khat aron pe a
a hnathawhna lo hrilin ani chuan I thawpui ten an fiam mai che aniang alo ti saka thudanga pakain mislin chuan chuan voina Mr. Zhao ipui baka art director Arun Kaldona ilo puyangai don a han ti chuan engine chuan he ka hlu atam wang main mi pahnih ta na secretary kani don ti na emni ka van pe lo tak alo ti a mase mislin hnathawhna chuan tunge he art director isoi hi kala hrengai mia lo min han hril chiang deuh ati a chuti lai tak chuan ju an kharon kalin keima hi art director chukani aron ti a makalo ti hle yanjin chuan mislin po in ilo thlenga ti in an pahnih chuan akal san ta nga la yanjin chuan a hminga kau mai atuma mase director an tia kau thale in avapana a hnathawhna chuan ingtin nge he na hi I thaw theya a han ti chu ju an chuan tinge ka thaw thei I ring lawem ni alo ti yanjin chuan nilowe I chhu atang khan I re char sia ka ngai twa lutuk che asin a han ti chuan ju an chuan a kut te chu da thlak sakin I ngai twa ka ngai lo tuna chuan ka secretary ini a ka hnuaya thokini coffee min valak sakte ti in a tir nga la an pe a chutna a chuan a chu nga la yanjin chuan thin rim ve deuh chuan avalak saka aron le chuan nawa coffee ron kengin a han pe a ju an chuan a han ina mase tuilo ti deuh hian a oma a coffee lo ken chu chhuata a lei buak saka ava tuilo ve asa box si lo a han ti khera yanjin chuan enga I du dan thlapani kha alo ti ve a an thawpui nu pakhat loin rolin yanjin chu ju an hnathawhna chuan I hnuaia a thawk chu alawm vak lawa a it sik che ani nge yang alo ti ve bawk ju an la chuan a romol pe khala chuakin hei hi a hruk nan ka hmanganga poi ti em lawang chu ti in chhuata chuan a han pai thla a yanjin chuan a ril ru chuan engthil nge thleng engtin nge hetiang hian thawk le khata idang lam em thei ati a in hum ru ve boka chutia an soi kwal ve lai chuan jay kha arun langa an mu ve le soivatin an hna theu chu an thawk le a yanjin po in aromul khacharin a podwa ada a chutia a hong chu a rim ron chhuak kha jay kha lo sha in chu rim chu alo ti ve boka yanjin chuan chhuat no na avala a coffee bua chu a han shu ju an la chuan a thil te la in tikha lo shuvel mai te ti pa chuan a dokana a thil da chu anam tla a chhuak zui ngal yanjin po a thin rim ve hle mase engvak ati thei si lawa an pe atang chuan jay khan lo en ve renga an che dan zong zong chu chutia a no ve lai chuan kol adonga a han pik chuan chengjun tia kawin ilo le temni ti in phur deuh hian a han bia a karon chhuaka nge min lo ngak don nia ti le tlana rwal ngal company building po na chuan tlangwa pakhat karnal takma a hian a lo dinga yanjin ron chhuak chuan a hminga ron kawin avakwa a ilo le ta kangai to lutuk che asin a lo ti borbora ani po in keipon kangai che alom a lo ti ve a engtik ngei lo kala tinge min shil lok lo a han ti chuan surprise ni hi ti in a thil tur chu a han la chhuaka tlaya dinner ei pa in an nen ka shilang cheu a han ti chuan yanjin chuan an mo nangman som ro alo ti a hmel a han mu chuan tinge inin hawem ni lungai su zana dinner ei na kan ching fel do nia alo ti ve a yanjin chuan enge min lo ken hi tia a han en chu a ei tur du ber lo ni in alom hle maya chengjun chuan engi mo box a ke kor ipte atang chuan lak chu atum chu chhul le in ada let le a an pe atang chuan jay khan lo mu in chengjun original company nei tu pa ani mo lo ti in chengjun po in alo mu ve boka an pani chuan anin nel hle ti a hria thei mai